Thian Chatak Pani Katie le Sloni Tetsuan College and Graduate Vele New York at Sulmang Tura an Zin Huna Andu ang Thala an Bazar Tainan Tingklang ko pakata iko fama at suan tlakat sung inlo antuma Anlo inlo fauchin na ani ito avangin an purto le Atung zinga Katie Patea FBI agent ni Bok Jason at suan nula tetsu aron shuaya Abial nuni na anchen na at suan zan kadriakin Atuka fam lampanin nula tetsu bas nen an suag le adonani Tumizan suan Katie te chian dun suan eng emo an soy duna Sloni chuan khwa a an chung chuan minglem man rotin a minglem atan header ti chu athlanga Katie chuan reply ti chu athlang thung atuka chuan Jason an nula te chu bus station a avatla FBI agent ti taka afim khurin Katie le Sloni te chu boy na an to palta khlawin ti in thumal dang dai deuh hlek mangturin acha a Chanchin an shilemo engthil po shildon se message to papiang achuan an thati lantir nan chumini atan bik chuan code word apple ti chu ziak tel zel turin a shila ma se ni tin an code word chu adang zel thung don ani apate akalyam nu chuan bas nga pa in restaurant an chola bas chu darkar khat nu vela arun thleng don nia restaurant a thok chuan alo shila wangin chuta chuan lo nga ri top mai chu antuma Revak lo nuwa chu khotlangwal pani te chu ron langin Katie le Sloni te do kan chu an ron kil pui ve a nula te chuan ama zana an minglem phwa chop mangkhan in mel sha tir na tinin tlangwal pani te ro chu ona wan ni a jet le luka sa te an ni tlangwal te chuan nula te chu an kalna tur farm thlenga an thla thei thu shilin an kalna lam tur ve thawani thuan soya atira Katie chuan du lok lo ma se Slonin remchang tia pomtura alo nor deuta ka chuan apom vele a ti chuan tlangwal te traka chuan an chuang ta ni nima selan jeta chuan Katie le Sloni te tho na tur farm chu atlan pel ta daya nula de chu an shil hain Katie chuan kan in herle donem tia azo chuan jeta chuan in remayang ti zongin a changa rewak lawa motor chu ti dingin liuka sa chuan an inani thuwa soya chuta chuan an nu in lo hmakin fama an kalma in thingpui in photurin asom luta Katie le Sloni te po chuan ngai that lo na engma nei to lem lovin in chunga chuan phur takin an lutani Katie chu apate Jason an chanchin ron zota Katie po chuan an tha thu sha tirnan athu soi to pa chuan apple ti chu aziak tela ngai that lo na engma nei lovin an thla chu amwang em mai ani Relo te nuwa jetanu chuan changle thingpui ron pe a an inzo rwal chuan an lu chu ron hain an khopmu afi alo tatial tial maya thil diglawa omti shethiamin rang takin an tlan chuak ta ngal ma se jetale luka sate chuan an waman le thuaya atu ka an ron har chwale chuan ram hnuai khoi molaya hian an lo oma an kut chu thir ne na thun sak an lo ni bok an hlaule mang ang lutuk chu an rak chul maya chuta jeta churun langin chu hmuna chuan an omlen to tur thule an thu soya piang an zomangai thuaron shila an dam kho chhuanan thom hnole ei tur tlem chu an pe ve chokani anu rei waklawa chuan jeta te boss Boris sa chu aron thlenga mi tu te mu in an omna an shiat le shiat lo en fe aturin Katie phone chu a check saka chuta tang chuan Katie le Sloni te chuan an ming tak tak an soi lo ti le code word an mang ti te chu a hre chuak zui Katie po chuan du thlan tur danga nei lawa wangin apple ti chu an safety word ani thu a soita a chu vele Boris a chuan Katie angin apate Johnson a chu message a thon vele ta ni Katie le Sloni te chu jeta le Luka se te mu lai ngei chuan in bol tur ati an ni a chuti lai tak chuan an ko serif pakhat chu silai nen aron lang hlol mai nula te chuan an himna ture moti in an wapan ngal thuaya ma se chu serif chu miten tak zok lo ni in mishing manga jeta ten sumdon na an kalpui mek po chu ashiat pui ve veka chu mai chu nelovin chu mi tumpo chuan pakhat zok zok mutpui tura ron kal chu aloni chutia serif butar ten omle hurlu tukin adu apuitlin hu chuan slonin achian nu lungcheta galo trap chu avanema khongain thian rim hle ma se ti theya nei si lo
chuti lain Jason chu Katie message thon dana wang chuan angaya thathei mot lova a chan chu a mania an code word ngai tho kha a man le wangani ram hnuai lama chuan jeta te unau chuan customer dang an nei le a chupa chuan slowni chu thlangin jeta te unau chuan trailer a chuan an hnuk lut ngala chupa la chu misatlia amai ponilovin minun rong le boro de umai hi aloni a thate te a slowni mutpui ve tamai lo chuan amei zial zuk lain slowni chu a shem vel phota anna tilutuk arak wak wak te chu a hlimpui zo klatani Jason na chuan Katie le slowni te na tho na chu abi pop thei ta hlo maya an ne na tang chuan Katie le slowni te chu na thok turin an inlan lo shim shim ti chu a hre chuak zuya chu vele Jason na chuan boina an tok ngei ti chu chiangin an ma ni zong tur chuan a chuak tak ngal Katie le slowni te she om na chuan zual lama pan zela chuminia an customer phei chu ama zong aya makle rin har sa thak tur ani awangin jeta te unau chuan an lu an tuam sak ma sak nge a chu an customer po chuan voklu lem mai ko ra wa bok chu pa chuan slowni chu thlangin a shwai luta a chwa nuwa Katie in a chanu chu wanga event ngalin voklu lem mai kor wa chu tu nge ani lang lo ma se slowni omda na tang chuan mi hlau om takani ti chu a sha theiani Jason chu police station a avakala chuta chuan sheriff ten omzet nen khan in machonin Jason chuan ani na dik tak shelavin chanchin a shil taveka avandu le a chanu te chuan boina an tok nge nia arin thu soin a chian ngam na chanpo a message to pa chuan code word hlui tho a man wang ni in a soya a chui mek na kong a chuan chan pui turin a ngen bok chu thu chu sheriff chuan kidnappers te chu alo shil shangal vata Boris chuan Katie pate chu FBI agent ani thule an code word man chung changa Katie in do da soiti a hria chwa nu chuan FBI lamin an ron chui chwa wat lawin Katie te chan dun chu tha an ruang chu phum bo arota a ma se an thu soi chu Katie chuan alo sharukar mai chuti lain Jason chuan bus station bula restaurant chu avatlo a alo ngak tu chu Katie te chan dun chung changa a hriat ang te zotin chupa chuan tlangwal pahni te nena an inbiak thule an truck pola an lut lai a mu thuwa lo shila ma se thildang vak hriat ane bing lo thuwa soibok atuka Katie in slowni hena chuan an ma ni man tu ten tha an tum thuwa soya relo te nowa jeta le luka sate chu an customer pakhat nen an ron lang jeta te unau chuan thildang an buai pui hlanin an mi paron roi chu Katie le slowni te lo veng turin an hu chia chu Katie chuan remcha nga la in chu pa chu a han chai chan ta vela a nai thokha ta mo ti a ashoka tak chuan a se sak ta wak mai ti chuan nula te chuan an kuthlun na chu phelin an chuak ta a reivak lo nuwa Katie te chan dun that turin sheriff ten omzet kha aron thlenga ma se akara tanga a chuak chia tia Katie le slowni te chuan akar chu an ruk sakta dayani ti chuan khopui lama in khalin bungrozor na dora chuan an luta chuta tang chuan an phubalak na tur man ruwa sheipuite tubau te le perek ti vel te chu an leita theu maya dor ngak tu pa hne na chuan truck pol khalthin borisa asha le shat lo azo chuan chupa chuan alo shangang maya a chen na mun nen lam chuan alo shi chiang hle lelama Jason chuan anu chui na chu ngor takin ala chun zom zela insurance company nena chuan vakalin information a mu thenan truck pol accident to ka om thu in do ta phwa chopa an hne tang chuan anei tu pa chu a hre theita ni chuti lain Boris chu a ina a hove chia Katie le slowni te chuan lo be ngalin a hmaya hliam na salutu ka wang chuan a kho mu a fia lo ngala do kana chuan phwar betin poisa a pe ani chuan anun na an zwa sak tur thu an shila ma se chu an fiam kwal vel na mai ani thung Jason a po chuan Boris in ko chu arun thleng ve chia ma se in chunga lut lovin pon a chuan ala om khomwanga chuti lain in chung lama chuan Katie te chan dunin Boris a hne na tang chuan an ma ni pawngsualtu voklim mai kor wa ni na chu sha chwa tumin an lo dop meka ma se Boris an a soi du mai lo awang chuan
Katie le Sloan ni te chuan an man ru siam chom chu bori samonga chuan an no sakta pop mai in chunga Jason a avalu chuan Katie te thian dun chu an lo to lova bori sapo chu alo thilek lek to thok le khata po na motor in khal chuak thom hi Jason a chuan a hre thuta ma se awa chwa chuan Katie te chu an lo tlan liam man to ani ti chuan bori sa chu dam do ina a hroi ngala ma se relo te nuwa serif chuan Jason na hena chuan borisa adam chwa lo thu chu aron shila Jason a chu a thlaphang zual ta hle Katie chu biak tumin a kol le tangat ngata chuta serif chuan man chwa ani thwai don ti a in hriat loka wangin Jason a chu ka tumin atin taran mai Katie le Sloan te chu biak in kota andinga anma ni pawngsualtu zinga mi pakhat voglem mai kor wa kha chu kho pastor chu lo ni in Sloan ni chu biak in chunga chuan luta chuta chuan ama pawngsualtu nen chuan an in machon taran mai Katie chuan nunglama tangin a chu pop maya an chak nunga chuan thlungin an hnuk ta char mai ani ti chuan reife an tlan nuwa konglaka dingin pastor ten tak chu convert tui nen an leya puiti na telmi alova halin an tlan san le ta ni chuti lain Jason chu serif chuan a phwar betlata tin ama mai ba ka me chedang pahni alo man telbok vanei thak takin Katie le Sloan ni te chuan an ron chan mana serif chu phwar betin silai nen chuan an tin ve taran maya ati thainan an ka phlum ngal mai lo ma se serif chuan a in chir thu a soi vele Katie chuan a ka phlum takmak maya nula pahni te chu chwain apate Johnson a chu chwa turin a cha zuya Jason an nula pahni te hnena chuan serif chu tu ka hlum nge ni azo chuan nula te chuan an nuna chan himsak tu te chunga an lom em awangin engma an soi du lo Katie le Sloan ni te chu Jeta le Lucas ade ina chuan an vakal vele a an nu ber chu shai ruin basement a chuan an roi thla a chuta chuan a fapa Jeta chu aka no sakni in phwar be in alo reng to Jeta chu anu mu lai nge in an voluma chumin hu chuan Lucas a hnena hruai le in ani po chu an phwar beta nima sila that mai lovin a gut phwar na chu an phel sakta zoka anu chu volum turin an vauzui ma se ati thelo ti an hriat nu chuan an ka phlum zuya mani in ka phlum anga alan theinan silai chu hum tirin twal thana zong chu ati angalan tiran tumani nu ber chuan afa terap thlak taka tha an nilai chu a mu a hlau lutuk chuan anun na zwa in beisein poisa atham alatum shama Katie le Sloan ni te chuan an nui ringota ti chuan Katie chuan hnim ti faina khol chu la in rong takin an that zui le ta ni chung thila thlena tang chuan ni engemaw zat aliam le to a Jason a chuan Katie le Sloan ni te chu airport a thla dona wangin Katie ina chuan avalama New York a chol mang tur chuan phur taka thlok chuakin Jason a bianu chuan Jason a hnena chuan Katie te thian dun chu an ngai to omle omlo azota chuta Jason a chuan awa anu chu mi fing takani thu so in ngai to oman ni lo thu in a chang ani